question à chuan in the exercise 7.5 find the sum chu enge kan ti kha what is the meaning of sum find all of you write this one find the sum om ta ni tro sum ani chuan ti nge kha bel tur ti na ni ta ni tro sum ani chuan kan bel don ni ti chuan fraction number kha kan bel don ta tin ni kha om ta ni fraction number a khan denominator in ang kha om ta ni chu how chu like fraction kan ti ho kha ni ta ni chu tro denominator in anga ti chuan numerator in ang ta ni chu mi bel chu class 3 a khan kan zir dei to tro kan la thiam mai the example ka peng for example 2 by 12 plus 4 by 12 ta se hey a denominator hi in ang in ang lo kha in ang lo mo nga tinga nan che to denominator in ang di tro ti chon denominator in ang chu all sum in kan chok the ani le ta hian enge LCM kan lak thin kha ta hian denominator nge numerator mo LCM kan lak thin denominator zo ki LCM kan lak thin ni chuan like fraction a reng cho in share tu chu denominator in an chuan LCM ka chana la ngai lo 12 LCM chu enge 12 ni ngal mai tro ti chuan denominator 12 yan enge divide to kha LCM hi divide tang denominator 12 and LCM divide chuan exang nge lo chuak 12 om zia chu 12 divided by 12 chu exang nge 12 times 12 chu 1 12 times 0 so 1 kan zia ka nga enge multiply pui tu kha numerator true hi multiply po yang pero kam bracket anga plus kan la thale yang chuan 12 left 12 kan divide chuan exang nge 12 times 12 times exang nge 1 enge kam multiply pui tu numerator 4 chuan 1 times 2 chuan exang nge 2 plus 1 times 4 is 4 by 12 ti chuan 4 le 2 kan bela exang nge lo chuak 2 plus 4 is 6 by 12 ma se ta hiam hey class 3 ajan answer kan ti thin ta ni tro 6 by 12 hi ma set tu na jan class 4 into in home activity akan simplify ka zir tir cheu ni tro chu ba hoi kan simplify don ni ani le 6 le 12 same cop thei number te ber ngai to ru le 2 ni ta ni tro 2 times chuan 6 chu times sen san nge 2 3 are 6 2 times 2 6 are ani le 3 le 6 lo chuak 3 le 6 eng number nge sem thei tu te ber ngai to le ru le 2 ina thei to lo wa inge thei le 3 na thei tro 3 1 are 3 3 2 are 6 therefore 1 by 2 lo chuak ta ni tro and the answer is exang nge kan ti dom 1 by 2 kan thiam ngam simplify ta ki thengil lo tur class 3 kan simplify ngai lo what la class 4 into you have to do simplification understand tu la class work in ti ve chinang digit pani kan thiam to two number kan thiam to ni tro pathum ka lo am ta ni suppose if there is a 3 number don't confuse it okay and then 3 by 21 plus 7 by 21 5 by 21 hello am ta ni tro kan enang number pathumi lo om ta dur ta ni ma se boy mi lo turo number pathum om po hian denominator hi kan enang ama sabera chuam denominator kan ena denominator ai nang vekem ai nang vek tro chu ba chu LCM ka va zon boy ngai lo LCM chu enge ni ngal 21 ni ngal ta ni ti chuam ama saber number hi kan enang 3 by 21 kan enang 21 times 21 chu times sa nge times 1 na chuan enge multiply don 3 multiply ang plus 21 times 21 2 times sen san nge 1 multiply pui tur chu numerator 7 yes plus 21 times 21 2 times 1 na multiply pui tur chu numerator 5 ti chuan kan multiply ta chiang 1 times 3 are 3 plus 1 times 7 are 7 plus 1 times 5 are 5 by enge kan lak tha le tur che ta hian hai sakai mo kan lak tha tur enge kan lak tha tur ta hian 21 chu enge ni LCM nge denominator LCM adik chia
oh 21 kan la thang tro ti chuan kan bel kho mang 3 plus 7 eng sang 7 or samsung in 7 8 9 10 ani ta tro 3 le 7 kan bel chuan 10 10 plus 5 is 15 15 by 21 ta ni ti chuan ta hian kan top thei lo tro kan simplify le don ta ni 15 le 21 same cop thei number te ber ngai to ru le oh 3 times 15 to times sen nge oh 21 to 7 oh 5 le 7 hiang number nge kan ti to kha odd number lo de oh prime number ani chu ma chun eng number mai da same cop thei to lawa he answer lo ni nga lang oh 5 by 7 the answer is 5 by 7 oh le ka thiam biang ki zong pam parang oh tuna kan ti bele chinang oh okay all of you look at this side there is another things in addition of fraction number thil dang pakhat kha le ta ni chumo entinam tuna ka chuan numerator denominator in angbek in chok ta ni numerator in an lova denominator in an bukhan sorry denominator in an bek kha chuanin LCM kha all sam takin kan na thei ta ni tro ma se tuna chuan denominator kha alawin ang lo ve thei to ta ni chu entinam for example 2 by 6 plus 4 by 8 alone tadi tadi enrule khikile pakata khian numerator ai nang lo boka tin denominator ai nang lo boka ni tro en moi se thiam em numerator ai nang lo ba denominator ai nang lo boka ni ti chuan khi kan chok don ta ni chu kan thiat ngai ngai tur chu khi ta ki chuan 6 le hey denominator hi anula 6 le 8 om ta ni tro ka kan ngai kha em so ngai kha lo in thiam lo le ka thiam lo in on ti le nge 6 le 8 hi denominator ani ta ni tro ti chuan 6 le 8 hi enge kan zon tur kha LCM lowest common multiplication 6 le 8 na am multiply chwa thei nang number te ber kan zong don ta ni ti chuan margin in draw right side ta kan 6 le 8 6 le 8 LCM kan zong LCM lak da chu ka zir ti to chu tiro 2 times a chuan 2 3 are 6 2 4 are 8 2 in kan ti leang 3 sem thei lawa nga in 2 2 are 4 2 in kan ti leang 3 2 1 is 2 3 in 3 times 1 1 ti chuan factors kan la khoma 2 into 2 into 2 into 3 LCM kan zong 2 2 hey 2 2 are 4 2 3 are 6 LCM chu engzang e lawita 4 6 are 24 an LCM chu engzang e kan ti chuan 24 lawita ni tro 24 LCM lawita ti chuan hey equal to man nge nge tur ta hian in sathiam em equal to le implies man na ka shet pol lo tur ti chuan denominator kan nang denominator a hen nge 6 fraction number ma sa ki an rule denominator a nge 6 tro 6 times 24 ka times sen san ngai ngan to an ngai to te wele 6 times 24 chu times sen san mo 4 en ta ni tro chuan 4 kan jiak thei chuan enge multiply pui tur 2 kan multiply zia chu ala se thiam lo deu tan kha na thana te ngai sakate somte te lo ma kharule eng ba nge 4 hi lo chongot na changan te chuan 6 and 24 hi an divide te 24 hi 6 kan divide chuan 6 4 are 24 in thiam em chuan hey 4 kha lo chok ta chia te thiam te ro somte 4 lo chok ka chuan numerator 2 kha kan multiply le ta chia ta ni chuan eng sai kan lak thak don le ta hiam plus sign kan na tha ang chuan 8 times 24 2 times sen san nge kha 8 3 are 24 ani 3 kan jiak thei enge multiply pui tu le ni sang so leng mo enge multiply pui tu 3 hian numerator 4 multiply pui chiang ti chuan kan multiply chiang 4 2 are en sang 4 times 2 8 plus 3 times 4 ngati nge kan beng chen 3 times 4 chu en sang 12 by 24 ti chuan kan bel chiang 12 le 8 kan bel chuan en sang lo chuak 8 9 10 0 1 2 20 by en sang lo chuak 24 ti chuan 20 le 24 sem kop thei number te ber ngai to le ru le true ni ta ni tro 2 kan simplify le ang 2 times 20 chu times en sang nge times 10 na 2 times 24 chu times 1 2 times 12 na tro chuan 10 le 12 simplify the kan ngai to le ang eng number nge 2 thau 2 times 10 chu
5 2 times 12 chu 6 chom 5 le 6 hi eng number minus em kop thei to lo tro chu wang chuan this is the answer okay equal to 5 by 6 kan ti photanga asanin answer kan zia ka answer is 5 by 6 okay those who know how to solve by yourself raise up your hands very good nga sa nga te confuse lo mi kan try ang confuse lo pon try sim sim to cho adik la kha chu kan ti thaliang enge amos mo hoi lai hey 8 times 24 to times 3 na cái thế em kha lai te kha de chu in divide me yang le kan try yang